Aston Villa chuan Juventus atangin Samuel Ling Junior leh Enzo te chu 22 million-in an la lut. Manchester United chuan Matthijs de Ligt lakluh tumin Bayern Munich nen inbiakna an nei mek. Brentford chuan Igor Thiago chu Club Brugge atangin 30 million velin an la lut. Newcastle chuan nimin zana PSR hun tawp hmaa inbiaknaah Manchester United in Dan Ashworth lei nan pound maktaduai 10 aia tlem lo an dil chu an pawm. Chelsea chuan Marc Guiu chu Barcelona atangin 5 million velin an la lut. Ross Barkley chuan Luton atangin Aston Villa hi 5 million velin a zawm. Crystal Palace chuan Daichi Kamada chu kum hnih daih contract an ziahpui. Juan Cuadrado chuan a contract tawp rualin Inter a chhuahsan. Free agent a ni dawn a ni. Alvaro Morata chuan tun nipui chhunga awm chhunzawm zel a tum thu Atletico Madrid hnenah a sawi a, Saudi Arabia atangin offer an dawng chung pawhin club chhuahsan a tum lo.